Gotham City aron langa Arthur Fleck chu an office te takte a na thok turin a in siam mol mai a maya chuan makeup noin a mui te chu tuarpui mui noi ai ma chain an noi sena party clown ani miawa wangin chu tianga in cheidang lam chu angai reng ani darthalang ma a thut lai chuan a mui chu an potsoi kwal vela amit tuiron nam deuh sak bo a hring nun kong bum bo takawang chuan aril ru chung ril chu hriom hle poni se pon lama ero midang tihlim tura nui lui sham angai thin si mi dor fakna sign huma alam kol lai vel chuan tlerol chim rual an ron kala a signboard chu chu sakin an tlan pui tadai mai Arthur chuan man mo takin a ngal dora atopa chuan mi tlem na mun kong te takte a ava phalol tlerol rual chuan lo changin signboard chuan an lo hlap thuta leya atlu chu an la thir hrep zui azal rai nu chuan an kalsan ta ani chumi nu chuan ama en kol tu a therapist nen anin mua an ti ma chuan atra nui war mai depression na satak anei thina wangle a seilen na in a zir lo ema wangin ril rulama chian lo na anei chowa a khawvel nun man mekla chu lungai na hlir malam hun be seitur anei thlot lo a therapist nena chuan a chanchin ziana journal tia an ko chu an peya nun ain thina hian katan zia anei jok karing tiang reng thumak deuh alo ziak nual mai mason na anei le nei lo anin zot le a engma tak a an lo wangin damdoi adil belle ringot a therapy sero chuan nikhata pasari laya eito awangin a aya tamlak arem lo thu alo shila chuminu chuan city basa chuangin in lama panta ani ama chi athu no pang chuan aron thlireng ti hriat ta ka chuan ti hlim tumin a mel te chu an siam danglam kwal vela chutia mel hriat lo mi khwal nena anin fiam chu anu chuan alo ngai theivak lo nge afapa chu ala ho pha zui in thlahung dewa a ta ka chuan a mental issue aron chuak thuta Arthur chu anui le ngek mai ngei mel taka anin mel taka chuan lekha ron phor chuakin anin chiar tira neurological condition engemaw awanga hriathiam ngai bi kani thu alo in ziak kal hopa chuan mailbox an cheka engma alo lem lo in chunga lu chi chu anu peniflex chuan lekha thonan don lo alo zot vara nidang ang bokin engma an don lo thu anin thrilta ani penny chuan tun ma a bial pahlui anna tho thin na hmuna an ho tu pa ni bok Thomas Wayne lekha thon thu le aron chan let vata be sei thu an thrila zanri an kil nu chuan mutmuna Franklin talk show an endun le a Arthur chuan thil hi alo suang tu na sa thei a show na hmuna omang ten alo in hisab thul mipui tam tak ma chuan ko chu ani in thei to pa anu a en kol dan te chu alo soi chuaka mipui te po chuan an lomin kutan lo beng dur mai chung zong chu asuang to naram vek alo ni si ar chu anu chuan zalo deuh hian akhideuh suk ringota atuk na thok tura a in siam chu ahmani athil thlenga wang khan asil thum baka alo dukcher churbok chol thei ero ani silo an thopui pakhat randa la chuan tlerol rualin an soisa ti alo hriat chuan a khongai ve dewa in ven nan ti in silaya ho tirta ani chumi hnu chuan an bo sinaron kova ahmania na tho hun laya abo baka an signboard ron pekir lo thu soin achan azot ta Arthur chuan tlerol rualin an suam thu an thrila signboard berkher chu tuman an ruk ngai a hresilo athu soi chu a oi sakte chiam lo hle nataka hau pha in signboard man chu a hlo atanga an katur thu an hrila hlo tlem sa na kalain Arthur ti ngai na hrelo ril rupuak ke chu anat na aron chuak le a zalo zethian anui le ta ani anin hauzo vele office ta chu thinrim takin a chuak ngala pona bol hlo lo in tiang khom chu awachir ngek mai anna bang chuan mailbox an check le engma ala chuang lo elevator a chuan lai chuan
an thenom nu Sophie le afanu an ronin zui lut ve a kong lakloa ala top zui Sophie chuan an building hlui to zia chu soin a phun deuh nang nanga anin thendon chuan beiseilo deuh hian aron nui le deuh sak bawk dan pa ngai ang bokin anu chu an bual fai le a Penny chuan a bial pahlui uaina chu mi thatak ani thu le tuna an dan te chu ron mu se a khongai ve viawa arin thu an soi sap sapa Arthur ero chuan in ngai tu lungpuam lo tur le club lian zoka stand up comedian na a tho huna chuan sumle paya an har satna topo azia omvat tur thu soin anu chu athiam angin alo hnem let ve bok Penny ero chuan comedian ni tur chuan fiam thu thiam anga yasin an tizawa chu chuan ngai tu na article thui kher mai eng thu ma an soi chun zom to lem lo atuka chuan club pakhata kalin mi fiam thu tho dan te chu ava en thli thlai vela anot butea chuan thil engengamo hi aziak ve nial bok chumi zan chuan uluk dewin fiam thu tho dan tur an ngai tu chun zoma amai ro chu ril rulama har satna nei ani awanga mi tenan chi dan diklo thin chu aril rulwa khatu ani le ta zia po aziak chun zom hlei thei meulo atuka chuan hospital pakhata no pangdam lo te tihlim turin an ruaya theitop chua alam lai chuan asilai pairu kha aron tla chuak thut rang takin achar ngal vata soi chuak mi lo turin no pang ho chu zaizerina khap ngal zung mai thil engki ma pa ngai veke mo ati lai chuan akhosak dan chuan an boss bengalo thleng le si thinrim se thian anin hau shepa ana atangin ala ban dai le ngal aril ru halu tuk chuan dar thalang bang chu an tau khisoka beidawng hian in lampanin a hota ani metro train a chuan passenger an lo tam vak lowa apia dewa nula thu chu tlangwal hoklak pathum smart taka in chei hian fiamin an lo chhainom na ve mek bok vazil deuh hlak chu du viau ma se thinrima an ron tong let vai chuan a hne in a ring si lo aril ru atot ta up mai chu vele a mental illness bokha aron chuak le thuta ama ang bokhan insum theilowin anui le ta chiam mai ani chung tlangwal ta chuan ron panin athuam in bel ta chu an hli thlak saka tiel nan hladuk daklo deuh an sakhum bok anui na chan hril fia tuma a lekha themte phoratum lai chuan an man bet thuta an hnek ta sok mai le chuata atluk nu po chuan du tok mai lovin an la soi sa chun zum zela du thlan tur dang nei to heklo pistol phar chuakin akap ta pop mai pahni chu akap lum hlala apathum na ero subway station atangin atlan chuak man hlo Arthur chuan du tok mai lovin a phei zela stepa atlan chhotur vanang chingin avaka plum vele ta ani atum lo dan dewa akhosaka wang chuan a hlau thong le si man mo takin subway station ata atlan chuak ngala thui fe atlan nu in vantlang in thirna hmuna alut hlol kongkhar nam kharin a thodeu hlop bok aril roha zual puyare nu chuan an chen na building a bok atlan kir le a Sophie in alutin zan hun an vakmang dunta ani atuka chuan office a vakalin abung ronei ang avala khoma atho puite chuan ama zana subway thil thlengkha an lo soina samai an bosina bana wanga an leina thu an lo hril bok chungrila ero an hmangai tak lo ti a hrechiang hle si ponlanga that chua ataka ero lemchang mai an ni ti a hria chian ema wangin thudik an hril thuaya amma zana mi pathum rong taka thattu kha ama Arthur ngei hi ani ti asoi chuak ta phong mai le chuapa chuan an sanatar lai chu an hnek thlapopa a keri deuh chuai bok kailon bula thuziak chu tidang lamin nui hausu tia ziakin an kalsana ami zia a in thlak tran ina akir le hnu chuan adam doi nei ang te chu an eile a adanga to lo engtin nge anei bel le ta kang TV a chuan anu soi ve zia Thomas oina kha an lo koma ama zana aka hlum tak te kha an hnuaichhiah thokte an lo ni Thomas a chuan mai korwa clown ho chu midoi zep top kho kan ni thu soin poi khoina tire tura city mayor ni ngeya tum thu in la thu sa em hian alo soya
ei lo tu ero anga hle atuka chuan a therapist nen Arthur chu anin hmule a chanchin tu om lo tak alo la hril zui sawrkarin anni ho a thlawna anin en tirna healthcare funding ati top ta ka wangin tuna tang chuan damdoi a thlonin ala theito don lova doctor ron du ani po in mani poisa choi angai zel to ang Arthur chuan har sanna to huna tunge karon ta kang ti inan zot he hoa a therapy chuan luthin pa in ngai damadil ringot a khawvel ma chon mek chu anun rongin beise ya botul tul mai mire theile chan haite tan hian khawvel hi avalo shom le zual big em chumi zan chuan bar pakhata stand up comedian turin avakala avoi khatna tur ani bok nen chungrila chuan azam ruve hle atopa chuan ahun aronin her chuaka a show en turin an thenom nu Sophie kha aron kalve wang bok stage an lon chho chi chu stress zong nen a mental illness kha aron chuak le thuta mani in control thei to heklo a in buat saina zong thei ngilin anui le ta chiam mai ani thlir tu mi puite ero an ngoi thap thung a show chu a flop chiang hle bar atanga an chhuah nu chuan pon lama an chanchin putar chhuah te chu an thlira clown in a tlangwal pathuma tha thu kha headline a alo chuang kul hlom mai a thalo zong tala an lo hre hrim chu aloma atlata a thian nu Sophie chuan clown na ngai san thu le a hero an ni thu alo hril ve bok nen Arthur chu a phur le zual hle an in chunga chuan ngai sak tu nei lo anu chu TV ma a thu in alo chat thlabala dim te a kai thovin khumlama anin son pheile anu a muthat nu chuan a le khathon zia a char ta hlau mai film khur taka hongin an chiara beisei lo dawin waina kholai fa ani thu alo in zia kul mai si tran puyan ngai zia hrilin a puina ngena tum alo ni a thu hriat chuan atisata zak mai anu chu thil om zia an zot chianga tun ma a an loin ngai zon to thu le an relationship ero an zep tlat thu te agreement an sign of vanga soi chuak ngam lo an ni dan te thlangin Arthur chu a hril fiata Delhi le a chevela zin veivak te tan khenna in file nuam tak a ta airport nai mizo chatui tak omna mall le bazar nai boxi airport pick and drop kan la boy puisak thei cheu shachiang du tan WhatsApp number 8447871535 a ngai ven thei reng ani atuka chuan chanchin buwa waina thalak chu potthla in a notebook kara anda tha an chen mun mention lian le ro pui taka avakal chil ngal rap bok in hung chung kot laya chuan waina fapa no pangte hi ama chawin alowin fiama kom tlang del tumin magic avaso khumvel achezia ero ahman lai do to nge enga te vak alo ngai saklem lo mood of mail taka angoi renga wang chuan a mui metin an nui lui tira chu vele papakhataron lang thut chupa chu Alfred ani in no pangkuta thlak vai chuan police kowa anin vauta ani Arthur chuan penny fapa ani thu soin Mr. Waina mu adu thu an hrila chu vele Alfred chu anui ta chiam mai anu penny chu ril rubuai le chiang kuang vak lawani thu soin athu soi chu alo beng khon sak du lova chu vele Arthur chuan angonga arek ta chot mai le anin tilum man trap ti in Bruce hlau thong mel a muthuta rang taka thlain atlan le ngal engber nge rin lo turpo a he thiam to lo beidawng takin in lama pan le taringota anin zona thlen lai chuan paramedics rualin damlawan zon lai hi awang fu ta anu nge mai kha alo la ni zui mang ang takin ambulance chuan an zuang lut ve thora sumle pai in enkol na tur an nei lo baka atna atanga an ban lai alo ni kher bok nen ngai tuana akal thui du kher mai damdo in pon lama ril ruha taka thut veu lai chuan police pani anron lang thuta sap uaya in thana chungchanga khan rin hlel ni in thu zofia an tumalo ni Arthur chuan silai lemba ka ken ngai lo thu soin hospital chunga alu san daya
an thanom nu Sophie Khan tlom ngain aron troyom ve bawk a hosan nu chuan TV an chua a comedian ngaisan Franklin a talk show alo chuak reng mai ama ero chu athil be seilo deuh a hmuta stand up comedian a atranzan kha tilangin fiam thu thonan alo mangkual vela musit ti hriat tak nuiza thlak deuh boxi hian a comment bawk athil mule hriat chuan aril ruwa khoi zar mai in lama a ho hnu chuan beidawng takin khuma amuzala chuti lai chuan khopui chunga helna a chhuah thu TV news channel ta chuan an ron tar lang ta sawrkar laka protest in clown ho mai kor an lo vuak fur mai chung ho zinga vatel ve chu achak ta zeka police le protester ho in bei buai lai chu in oina te omna building chunga avalu druta ani movie theater a staff ho thom no chu in belin auditorium an luta oina chu azong pa zel bok in thiar tura chhuwa vele toilet lampanin anin zui pheya hun rem chang mu vele anu penile anin kar thu avazot ta phong mai oina chuan anu chumi a ril ru buai mayani thu soin voi khat po ala to lo thu alo hril ta si arthar chu afa tak tak po ni lovin adopani thu alo la hril zui athu hria chu makati in oi har tilhe thinrim takin anin hnial chowa chu vele anan nangai bokha ron chuak le in dan rual lovin anui ta chiam mai ani oina ning lutuk chuan anek bulo pa ina a ho nu chuan police ne na tangin phone call aron kal le chang ta mai lo chuan fridge chunga abi ruk san daya atuka chuan beiselo dawin Franklin a Khan a show tel turin aron somnol mai I helovin alo yes venghal mak bok chumi hnuah chuan Arkham State Hospital a kalin anu file avadila thil omzia an zot chiangale anu chu ril rubuai psychosis natna nei ni in no pang kutthla ka chin thu thlengin alo in ziak ko mai si a oilo chuan rang takin file chu staff kudata an phi thlak sak thuta ama ngein a chiar ngal anu chungchang an soidan chu alo dik veka arthar chu falak adop ni in oina nen in kung kaina pakhat ma an lo nei haulo bial pasual le mi soi sak ching tak aneya police in an lo man dai to nge athu hria chuan a thinlung chu ngun nam angin a chhun sok soka atlinga pumpa in sum zo lovin a trap chuak ta hom mai ani beidawng takin akom tur nei chun Sophie ruma avaleng luta a thenom nu po chuan alo hlau na samai chuak wat turin alo tur ngala ama a an hun man dun zong te kha atak ni lovin asuang tu naram vek alo ni si ataka ero penile oina ang deuh khan in kung kaina engma an lo nei hau si lo asuang tu naramata a hrat chuak chia chu a au chiama beidon na khur khurum monga anun chu apil ta von mai ani atuka chuan anu chu damdoi ina wa hmuin lukham mangin ava uphlum daya anun pum mai chu mi ta nui zat ron real life comedy mai ani thu asoi chuak sap bok aril ruha na ero theito pathupin Franklin na show tel tur chuan a in buat saya makeup manga in cheidang lam atum lai tak chuan doorbell aron ritarak mai invenan sakorbak che an chua kongkhar ava honnak chuan beiselo dawin atho puite pani gerile randala tekha anron langhlol anu thi thu an hriat baka randala chuan silai koltir chungchang kha soi chuakin police in investigation an ti mek thu an rila ama anron chui thlen ve mai a hlau to aloni thok le khata arthar chuan sakorbak che aron lek chuakin randala chu avit ta thut mai geria hlaulu tuk chu kongkhar lama atlan phei ve ngal vat bok thisen kai nuang chungin geria chu an chhuah tira a mel riat zinga alaka that chhuah ve thin om chuna ni awangin tina ta tum ve lem lo aloni chumi hnu chuan a thuam in belin show nei na hmun tur apanta akongkal chu police pani hian an thlir zui dawa an rin hlel mel vio mai man tuma anron taka chuan chakmang khengin atlan chhia sapwaya bokalu thlale chulai hmuna chuan mi an lo tamin clown mai korwa protest tu man lo phului lui to bok
police te chuan an zui zela anin nang ching teu to si Arthur chuan abula ding pa mai kor chu a phi thlak sak thuta in chu sakle tuma anin kwal na lama buaina ala chua pha zui amaron tu police pakhat jok chuan tipal thil thuin civilian pakhata ka phluma chuta thang phei chuan an boruwa ka tang at mai police le protester ho anin beitak luya chuan olsam te in alo bibota ani reivak lawa chuan an show nei na muntur studio awatheng pheya Franklin chuan politics lam thil engma soilo turle alaka tang chuan fiam thu thiang hlim ringot abei sei thu alo hril bok audience ho ma a chuan joker tia in mel hriat tir turin thuron an peya program an tran hnu chuan stage a an ko chuak ta phur takin Arthur chu aron lam chuaka fiam thu nui za thlak deuh an bei sei lain thina chungchang aron soi chuak ta dai mai Franklin chuan alo khak vat nge chu vele titak deuh hian sapwaya in ka na chungchang kha aron soi chuak le a tual that tu ani thu audience ho ma chuan apuang ta engma hlole chuan tur anei to lo wangin hlau reng anei to lo thu a soi ngal bok sawrkarina mire theile chan haite a thlau thlak dan le an chan pual ve ngoi healthcare system an nuai bo dan te ram shroi tu te po in mani vuale wangte bak an ngai tu lo thu le mi pui chan ai tur sum le pai atam theiang ber an chebrel hnuwa in thlandona ram mangai ber ang zia zanga anin lan tir le thin dan te chu soi chuakin aril ruwa thu om te chu zeble sum kar nei hau lovin apuang chuak tariap mai Arthur hi mi beidong top khok ani boka tuma hlau anei to lo Franklin angei po chuan adin mun tleu laklo to chu advantage ala in mi pui ma a bol kwal vel mai maya le sum siam nan bak manatum lo thu an soi chuak te a mu sit zia a hriat chian em awangin midang mulai ngei chuan aka phlum ta mi mai le chu vele rang takin TV broadcast po chu an ti top ngala reilo te a police ron langin Arthur chu an throi chuak ta ani kong laka chuan sawrkar laka hel protester hoin motor an lo hal luya atam jok chuan clown mask an lo vuah nge police station lampana anin khal mek lai chuan ambulance ron lang thuta an chuan na car chu aron hnol phei rok mai protester ho chuan Arthur chu dim doi takala chuakin an boy som vata van nei thlak takin alo la thilo hlo movie theater atonga waina teron chuak chu protester ho chuan an lo zui ve ngala an fa pahmu lai ngei chuan anu puinen an laka phlum zui reivak lawa chuan Arthur po aron har chuak le a civilian tamtak sawrkar laka hel hoin an lo din hual thup to mai protester ho cho phurnan kar chunga ding kangin phur zet hian an lam kual vela a hmuya tonga thisen ron chuak ngei chu mangtang kain nui lai lem a in siam sakta ani anuwa ero anuan enkolna Arkham State Hospital khan treatment laturin an admit vele a therapy suan zo na sang an zot vela pangai taka chang tamai lo chuan anui le ta huwa mai engchunge anui tizaber anin zot thin Arthur la chuan isha thiam ve chuang lawang ti in lo chang ringota kha hring nun chu ani ti pa in check up na room chu an chua sana ke thisen kai hnuang chungin hallway topa avalam kwal le ta ziai mai ani video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron silve thin don nia